chibai leve kule elai nai chu chung ko har sa taka changa lo sei lian ni in alo puilin ve hnuah chuan van nei thlak tak mai in pasal hausa tak mai anei ta a pasal Mihausa tak kings lian chuan Fanu pakhat Kaima-I an nei a elai nai chuan a Fanu chu atwatin a chil em boka a Fanu chu ama anga rethei taka a seilen ve chu arem tilawa chuwang chuan nuam se taka anun chu man chho ti retuma ma se chu chuan kung diklo a zo tir don ani ti reng a shelawani note ani lai chuan a Fanu chu ke thei domin adoma adwat ema alo thang liam ve zela mei chno pang alo ni ve hnuah po chuan ati ve the tuk te engma ti tir atum chuang lawa a Fanu chu nuam sa takin adwa piang nei the chiam chu athil tumber ani ange chuan a Fanu chuan in chunga chuan engma atingai lawa atingai lo ani setli amai lawa anu chuan nundan moi engma azir tir ngai lawa lal Fanu ang main adwa piang chu ozam te in ani the zela engma ti pe ero ani ngai reng lo thungani elai nai chuan a Fanu Kaima-I sia lai ngei te po chuan ka Fanu ke chuan kano ban lai changa ka puitlin thlengin retheina te siom tin reng ka twara nang ero hi chu lal Fanu ang main nuam sa takin ka siam don che ni eng shi umma I tor ve hi ka phal lawang engma I thu ha ngai lovin edu apiang ka pe zelang chenga ipa in na thatak mai anei bok nen nang hi chu lal Fanu ang main I reng turani ti in asoi fo thina apasal Kingsley chu ana thuna lama chuan ajin chua fo angai wang chuan in chunga awm tlem ema anupui elai na chuan engtin nge ain chung khur chu alo engkola an Fanu po chu enge azir tir thin ti chu ane chuan asiat pui ve lawani an in chung engkol tu atana an chur chia hlo pakhat chuan elai na in a Fanu Kaima-I engkol dan chu thalawalo ti in alo ve em maya ni kha chu elai nei hna chuan kapi I Fanu Kaima-I hi naupang dang ti nena anin fiam te rem ti sak vela a thalo mo naupang dang zinga te omtam ve se atana thatzu ka ringani tin a han soi dek ka elai nai chuan engtina ni naupang dang nen in fiam tur ten thumin rona mo alo ti a chia hlo chuan oni e kapi in chunga reng othi chu atan bu a thatlo chu ka ringani naupang dang zinga omani chuan ama pu in midang kara dan te azir ve do na lum a han ti le chuan elai nai chuan chu ka Fanu hian ama mo ve la ve naupang dang te chinga vutka ra tia ve karem ti reng hleinem ka Fanu hi chu lal Fanu ang main ka enkol se lian do na ni alo ti hlura chia hlo chuan ma che kapi chu atana that ka ring lawani a han ti le chuan elai nai chuan engma soi to chu ka in chunga hian ka in chung engkol tu tur maya ka roi ini hi thuron min pe turin tu nge inia in sian le ka du to lo che ina chang hian chuang ngal ro ati tamaya chia hlo chuan riluna taka mitui la zoi chungin o idwang chu ni ro se kapi ma se I Fanu poi zoi lo Kaima-I hi hetiang anga engkol zel chuan mi tha I chuan do mi alawani khungai takin apu angein thatakin engkolang che tia soin in chung chu a chwa santa a chutiang chu elaina imi chiale ajuru putmang ani miawa wang chuan a Fanu Kaima-I chu engkol that ngai na a reng lawa hunte alo kal zela kumsung panga alo len chuan Kaima-I chu tleirol Induh le Chapo dang mai alo ni der do maya anu chuan engkol danin azir lo ema chuwang chuan an hausang na ma chuana midang te hnuai chia te Chapo taka len vel chu anwam ti zong dang mai ani a thian ti hola chuan an hausak ema wang te e tur te thil hlu tak ale sak the thina wang chuan an lo tlon em mai bok chi chuwang chuan Kaima-I chuan sikula akal na lama te thleng po chuan ama chu mi chung leng anga in nga in midang te hnuai chia te midang te chunga in vai vung chu a ching ta em maya
chung khat pu thingtlang khwa changa scholarship a mo awang chawa chu chikula local ve the hlero re thei tak mai chu Kaima-I chuan chung kamoi lo dak takin a chung khum ta a ma se chu hlero chu alo ngoi mai du pek si lawa Kaima-I ne na chuan ke hi chu ka re thei viang pu anima na ma se ka thei top chu ale kha ka zira wang le ka thiam na wang liao wa he chikula hian local ve thei ka ni sin engma chuan tur ka nei lem lo na a nangma anga Fanu duwa chual nure pa te poisa manga in la lian vel hi ka ni velawani alo ti ve nga ta chu chuan Kaima-I chu ati thin urna sa in chu me che chunga chuan phuba la nge chu atumani sikul bala chuan anu chuan karin aron shwaya anu ne na chuan me chere thei tak mai na arung khum dan te chu lung oi lo takin a han sui ta a elai nai la chuan alo huat pui em mai le ngal a Fanu chu jila thu tha shil tuma nek chuan a Fanu lungai reng su chutiang anga chung khum tu che chu a phu tok shemna kan be nge do na ni principal ka bia anga thileng kim a fel vek mayang alo ti thena ki chuan chumi tu chinga chuan elai nai chuan principal chu phonin hlero re thei tak mai a Fanu lo chung khum tu chu sikula chang chuan chwa tir turin a shil ta a principal chuan ma se miss chutiang chuan ka tingot thei lawang ani chu scholarship mu awanga kan sikula hian local ani chin ti in alo soya ma se elai nai chuan ka suyang chuan ti mai ro poisa tam tak ka pedon che nia tia an soi le sel ta ka chuan principal ril ru po chu a min thei ta a sikul no pang re thei tang mai an sikula changa no chua ani do na ni ti han sha chuan Kaima-I chu alom em maya anu ne na chuan lom thu a soya ma se kanu meeting ka chanchin an suyang hian ke hi mi chalo le Fanu duwa chual kani tak takim ni kanung chang te hi amoi lo tak takim ni ti in azuta a elai nai chuan a teu lo mai mi tian chu tiang an soi chu oi reng su an thik wang mai che lom nangma anga Mihausa tak Fanu ni vele nangma anga nuam sa tak anun man ve an cha ka nangma ang ni ve hi an cha ke ma wang le an thik lu tu ka wang che in khatiang khan an soi mai che ni enga ma ngai to reng suang che alo ti tlata a Fanu chu nundan moi zirtira mi thatak ni tir chu atum mia lo ni mai in alanga ni chumi tu ka chuan sikul chu an kal le ta a zirlai te an la lak chan ma chuan zirtir tu pakhat chu class a chuan rum lu tin me cheno pang re thei tak destiny pula chuan arong kal ta a destiny officer principal in a modo che ni local lam lo zero atita a destiny chuan achunga chuan engthil nge thleng don di reng shelawin zirtir tu chu alo zui ve ngala officer avalo chuan principal chuan destiny apoi ka ti hle mai he chikula hian ikal chun zum thei don talawani nimin lama khan Mihausa dak Fanu Kaima-I Hnuhhniama chuwang chuan ani chuan elaka complain a thelu ta sikula changa ka chwatir mai chianga yani atita a desine chuan nilo sar chu thuti ka nilawani ani kha ka diriam lawa musit po ka musit heklawa diklo ta ka chung khum po ka shebu kheklo thudik ta ka soi mai chau ka ni alauti a principal chuan ma se anu ina rong complain miao mai chi a chuwang chuan ti the ka nelawani atile ta a desine chuan sar he scholarship motor hian ka thei top tak meu ka chwa sin lekha zirve ka du ni ti in tap zoi chungin a soi le zela ma se principal chuan desine eng ma soi the ka nei to lo min chi thiamla khonga in office hi chwa san mai ta che eng ma ti sak the che ka nei lawani alo ti le la ta ti chuan desine chu riluna min office chang chuan akal chwa ka lekha zir chu du ma se Kaima-I chapona le invite vungna wang chuan lekha chu azir chhun zum thei don talawani an pa ber kingsley abo chu hunre ta hnuwa chuan azina chang chuan ina alo hung thei ve don ta a an lu fa chuan an lo phurin an lo hlim dun ma abasal chuan thil hlu ta kha alo hun le nge don ani ti alo shat lo ka wang chuan elaina chu alo phur lok sur hle maya
Kingsley apo chuan hunre dak hnuwa an pui le afanu dam taka ahan mule ta chu ahlim ema an chungwa chuan hunhlim tak an mang hawa amero chu Kingsley chuan an pui elaina in an fanu alo engkol dan chu a thalo hle ani ti a mu chuak ta ngala chu chuan ajil ru ti sheumin alunga ema an na thona lama ajin chwa reng angai wang chuan in chunga tam man si lawa an pui elaina in an fanu chu nundan moi jirke na chang shelo ma se ama dal chuan an fanu chu thadaka engkol chu achaka ma se adin hun chuan ajir si lo re lo te akal chwale ngal angai do na chutiang thilvel angai to chuan amang angin aril ru chu a ha tak zeta amala chu na thuka akal chwareng awang chuan doctor ne na in check up na hun po ane nga se lawa lung thalo nan na alo kol reng ani ti po chu ain shelawa ina omla chuan an pui le afanu wang chuan rir hana na satak alo nei bok nen a stroke ta a chuta chuan an na chu twar chuak talawin aboral ta a an pui le afanu chu akal san ta ni natlok po em lawa ahan boral ta tu mai chu an pui le afanu chuan shia thiam harsa an ti in an twar ema avuinia po chuan an nu fa chuan an ram zoi rang maya vuina te an nei zon huwa chuan an chung ko ukil chu elaina hna chuan arongkal ta a pe elaina thupoi mo tang mai zoi pui tur che kane ni e pasal Kingsley hian aro zong te hi innu fatan ada a ma se adu anga thilengkim in ti huna chau in mu turang chu in mu thei don chawani ifanu le nangma hian mai lawa na thote in zirve phot angai dona tuna chuan i pasal boral na po ala hlim chona chuwang chuan kan la shi thiam riang cheunga ni zum thum hnuwa chuan ifanu le nangma hian in na chu in tho chan ngal anga yang kan lo in thareng don chewa i pasalina a chu ange ya in ti kan sia thuna chau in poisa mo tur te hi it mu thei chau dona ni atita a chu thu chuan elaina chu atilung oilovin athin urna satamaya ukil na chuan nilo nang hian do ti soyani ka basa chuan chutiang thil chu kan nu fa chunga hian ati haulawang alo ti tun tu na ma se ukil chuan sia pui tu nen lam thlap alo nei bok se wang chuan elaina chu atang thei se lawa ti chuan apasal ne na changa an don tur poisa te chu an nu fa chuan emma an khoi che thei ta ri lawani adu to ka man tur poisa ane don talawani ti ahan sia chuan elaina chu athin rim talu tuka na thola chu ape der se lawa na tho shim chu ape lo em wang po ane chuang lawa miten ama chu an hnuhhniam palmayang ti alawa chu wang chuan na han tho that level chu adu lo bur mayani athin urna chu afanu Kaima-I laka chuan shitha in afanu chunga chuan atwan ta a ipa in hetiang thil kan chunga ti chan hi nangma wang vekani ipa lom chunga umdan po ithiam lawa hantlon vevel thin tur che hi nia nangma wangin hetiang thil he kan chunga athleng ta ni ti in an khum phiar maya Kaima-I la chu alo moi mai du bik lawa anu in engkol thin danin alo chir lo bok nin anu chu aza em bik si lawa anu hna chuan kanu min mo pu reng chu engkim hi nangma thiam lo vek ani chu kani lal fanu angmaya min chei bola kadu apiang min le sak thina wangte thilman tau tak mai hlira min in bel te rawangte hian kalaka imo phurna ihlen zo viau anga ilo in ngai po anima na ma se chu adik lawani ke hian nundan moi ka shelawa na thona chang po ka she hek lawa tuna chuan kapa mang angin hetiang thil hi kan chunga ati mai angai ta chu kani alo ti ve tlata anu chuan na tho chu du lovin ama nge bo chu na a tho chu khap ma se Kaima-I chuan apa in adu anga ti nge chu atum ta a englai ma in na tho lam reng chu lo ngai sak ngai lo ma se tuna chuan rilu thar alo nei ve ta a apa in ti tura asilang nge chuan apa du na chu ti hlokin nge chu atuma company pakhata chuan interview nei turin akal ve ta a chuta chuan athiam na le athe na chungchang te an lo zo chuan Kaima-I chuan kapu ke hi Mihausa dak Fanu kani a designer bag te phekok te
kurte mantau tak tak mai ka she them thu mani sikulani se sikul thabera changa zir chua kanibok chuwang chuan ke ai thajo khi tu ma roi tur ishe chuangin ka ring lavani ative ham maya interview tu chuan olia tha e engpo ni che thuna chuan min lo wa chwa san phutla itlin ne tlin lo chu nakina phone mangin kan lo sia tir don che nia atita a Kaima-I chuan olia kalom nu tuke min lo pol nge po ka be se ni ti ba chuan akal chuak ta a ma se chulai huna jang chuan phone call reng adong zui talavani amai ro chu abe dong du bik chuang lava na sang ati po chuan interview anei zela ma se tu ma chuan an lo la du ngai lava a chan chu no chang moi le chungkam hui hom anei mi ala wang chuan interview tu de chuan an na thok tu re dan chuan an lo du ngai lava ato ba chuan abe don to lama chuan restaurant na chuan interview nei le in chuta chuan wani thlak takin an lo la ve ta hlawa amai ro chu an na thotur chu waitress na ni in e tur sem vel te le mi e na hnu te lo sil fai le je chu ani do na no bang te ani lai changa apui tlin hnu thleng bu in voi khate ma na la thungai reng lo ani wang chuan an na thotur chu a hu phur lokin a pe lo ta ka se tani an na thona dor la chu a lo lun em mai le ngala ni tin mai chuan an mani dor tu mi tam ta kha an lo kala chutiang ang na ha thlak tang mai tho chu Kaima-I chuan atira chuan harsa ati in shiom ati em a chuwang chuan ang kha chumar te laka pho chuan a hoi hom le hlei thei talawa ka chumar te chu avin le ta a chu an na thona nu chuan ron mu in Kaima-I chu azil hau ta a khatiang kha min dor tu te ilo chhon dan tur ani reng hlei nem I ha in I chaw viau po ani mana ma che kan dora lo leng lu reng ti hi hoi hom takin an vai in ilo bevek turani ati a Kaima-I chuan an ha tho chu ha thlak ti in shiom ti em ma se chu tor chwa ve nge chu atuma anu nen chuan an du dan le ngai dan te ain an tak lawa wang chuan anum tlang thei talawa chuwang chuan Kaima-I chuan pindan sim te ma chu ha alwa ho ve ta a chuta chuan ama te chau chuan a ve ta ka ani ni kha chu an dora chuan sikulama a thian hlui te chu an lo leng lu ta an ni ho chu nuam se takin an lo na nong chun zum chela an nu le pa te ne na ramdanga chul mang tura angkal tur chung chang te an lo soi hawa Kaima-I chuan a thian hlui te an ni ti reng shelavin an kyanga chuan a lo kala engi an du te aron zo ta a an ne chuan Kaima-I an han ho chuan makan ti in chutiang ang na a han thok tamai chuan abara khailu tuka Kaima nangma mo waitress na I thoka mo ti in an lo zo ta Kaima-I chuan oni e hun enge mo changkal ta chang khan he dora hiang ka thok ve ni alo ti a chumi te chuan Kaima-I ne na chuan Kaima-I na an sikula changa an no chwa tir tak me chano bang re thei tak mai khan scholarship dang a mu le thu te chuta chuan thataka azir tak thu te le tuna chuan doctor thiam tak ani to thu te an soi ta a Kaima-I chuan ama chu ain za puin shiom ti takin ba juma atlan lu ta chuta chuan awa chap ta a zana an na thona changa ina a ho ve le chuan a laptop phor chuakin desini chu abeta a kumtam takal ta a achunga athil ti te wang chuan ngai dama adila tuna chuan loken na changa na thatak ani do wang chuan alumpui thu te ashil boka desini chuan a hun lai kha chuan tor thiam har za ka ti in nangma wang khan hun shom ta kapal tlang ha angaya ma se tuna chuan be dong lawa ka thei tu ka chuan ate pathianin malmin som saka scholarship dang mule in chuta chuan engineer chuakin lotlin na kalo chang ve ta ni kalaka ithil ti te wang khan navyau ma ila ka holo chi a ka ngai dam che ni alo ti a chu thu chu a han sha chuan Kaima-I rilu chu a ha dam ta huai ni zangkha chu elai nai chuan Kaima-I chu a kola engwangin nge min kal san engtin nge inu hi min chua san thei chu ti in aron chua chala Kaima-I chuan min chi thiam ro kanu kapa in ti tura min shilangin ka ti mai ani ti in alo changa anu chuan ipa khami swala ni a chuan nang ve thung hi mi chak lo ini hi
in pa fa hian ka hota ka zet chewani atile ta a chumi tu ka chuan elai nai chu Kaima-I hnathawna dawra chuan avakala Kaima-I chu dawra chuan wages na athokani ti hansia chuan athin urle na satamaya engting nge hetiang ang hnuai hnung lutuk te I thodu zo a han ti chuan Kaima-I chuan kanu khungain min thunun vek tum te chu mi thajok ni turing ka inzer ve me kani hi alauti a elai nai chuan hetiang ang din hun shi taka kan tin chan hi nangma thiam lawani ipa in aboran ma a khatiang ang lekha alauziang kha nangma wang ve kani ti in elai nai chu a han mo pu thale ta a Kaima-I chuan du tok te kanu poisa le buk mo poisa ba khi irilwa hian a reng lawani hi tuna chuan mi thajok ni tumin kong thara ka zo ve me kani hi khungai takin min ron ti boy to lo sham te nang chuan nu in an Fanu te hna nun dan moi te nong chang moi te an zir te thinang kha engma min zir te ve ngai lawa chuwang chuan ke hi mi ta na mo si tum le mantlak lo mai ka lo ni ta ni hi enga tinge kanu engwangin nge hetiang hian min lo engkol hetiang hi nu dan tur ani ngai em ni poisa I khol ngai lawa ren chemna chang ishangai hek lawa malam hun ngai thwana chang ishangai bu khek lo chuwang chuan tuna kapa a han borala engma man tur ne lovin I tangal mai chu ni hi en ngai twa chiang ve te kanu chuwang in keima le zel hi chu kan tho hi min khap to lawang che alo ti ve ta a elai nai chuan engting e khatiang ten min jong khum the chu ita na khati jong te kha ishe to lovim ni lom na chang po she lawi ni hi tia thinrim taka suin chu dor chu a chwa san ta a anu in a chwa tau san hnuwa chuan Kaima-I chu rilru shi le topic em in chwa da chuan a thing hnuka a chap ta a mi te chuan ama chu rong kai thawin an Hnuhhniama Kaima irilu tina ma da che tuna chuan thei to bi chwa me kani hi be dong lo la malam pan je lang che ti ten an ron fui hloma chumi tlaya chuan Kaima-I chu apa thlana kalin lung che takin awa tap ta a kapa kawan ngai tak che em kano van lai changin nung chang moi po ka shangai lawa chuwangin ilo ho chang pu in kati be dong em che ti ka shiani tuna hian lo tho le la tuna dan hi min ron ho thela ka van ti tak em ka kianga to lo ma la ka thanna thura ta na ithil te te hian nun dan thajok min zir tir ta sin kalome o ka pa ma se ka ngai ta ka che che ni ati a tuna chuan Kaima-I chuan na athok ani satli amai lawa ami Chapo chu kongtin renga chuan a thajongin an thlak dang lamna chatu em a ama zonga mi Chapo le mi hnuai chha ching ni thing kha tuna chuan mi sha thiam na nga tak mingil nei le khongai na nga tak alo ni ta a an hnathawna dawr nei tunu po chu a chunga chuan alom em awang chuan Kaima-I te na chuan lom thu a hil hiala chung kha chu a hnathawh puinu chu apa adam lawani ti a hriatin a poisa nei chunang ang te chu a beta a ipa in zaina sen sawatan zum tam tak in mamoti ka hria a chuwang chuan kalo khol chang ang ti hi bek che ka du ni atita a thianu chu alom em a kawan lom tak em Kaima ma che ha taka I thora te ani chi a lolak mai chu ka hre ni alo ti chuan Kaima-I chuan in kha sung reng chu chanpui in nga ya chuwang chuan chanpui thei chewa kum hi kalom em chu kani alo ti a chuno chuan ani le kala rulet ve em ang che a han ti le po chuan Kaima-I chuan nilawe min rulet angai lawang midang chanpui tur I mu huna I chanpui ve huna chuan tuna I hne na ka thel pek che hi min rulet anga ingai mai don nia khowela kanom chung hi a re lawa chuwang chuan midang te chunga thana le ngil nei na kan lan tir hian khovel nuam taka kan siam mai thin ani alo ti a chumi hnuwa chuan Kaima-I chuan a thei to pa chhuana zara chuan nadang thajok te alo thok ve le to a ni kha chu apa thian thatak an chung ko ukil ni bok ne na chang chuan phone call adong ta a ukil chuan Kaima I dan engkim kalau hria a ipa in adudan ang takin tuna chuan inun imang tu ni ipa pu in a chuang viau che in ka ring voin lama ko office za lo kala kan ti dun do nim ni ang aron ti ta a
Kaima-I chu phur takin chupa office a chuan avakal ta a ukil chuan Kaima-I hnena chuan Kaima enge anle ti in alo zota Kaima-I chuan atira chuan na thokha harsa ka ti in shi ka ti ema ma se pathian zara le ka thei to pa chuan a zara tuna chuan tun din mun hi ka lo thleng ta a kalom hle ni ti in alo changa ukil chuan inu in ipa ro zong zong te kha ama ina ne vek tumin ukil thiam tak roi atumani ti kalau sia ni a han ti ta a Kaima-I chuan apoi love poisa chu engatan ma ka ti hleinem taima takin na ka thokanga keima chu ka inin kolve thei emang alo ti a ukil chuan alom ome ipa pu in achuang viau cheng ka ringani a ti a Kaima-I chuan poisa chu engatan ma ti lo ma ila kapa in rim taka alo tho chwa sa te kanu in haulam taka atira chu karem te lawa chu wang chuan kanu chu ka khingle tu na ni ati ta a ukil chuan Kaima chu tianga iti kher chu angai lawang inu po in hetiang zong zong ati chan hi ani na taka chuan nangma thana tur angai tu awang chu kani ka ringani inu chuan tlin lo na tam tak nei ve buk ma se nangma hmanga em tu che ani a chu wang chuan inu hena po wakalla nangman inrem na pasiang puila a tha in ka sia chu ipa do dana ni ngei po ka ringani alo ti a Kaima-I chuan ole ka se thiame kanu chu kalau kolanga thinlung taka ama chu pangai damna le inrem na kan nei le theina turin pathian hena kalau dil do nia ati a ti chuan inlama a hong ta a chumi zana chuan anu chu polin in mu adu thu asila anu chuan kathil ti tuma khan in hnu do tirmin tum do na ne chuan local boy do chuang che alo ti deuh maka ma se Kaima-I chuan nilove kanu chu tiang lamani hleinem in biang na ne kadu mai ani alo ti a ti chuan chumi tu ka chuan annu fa chuan anin muta a elai nei chuan Kaima-I hnena chuan ka Fanu hunrei tak chu ipa na tho zara nuam sa takin kanun kalau manga rithei taka hi ka thiam to lawa shi ka ti em ani chu wang chuan ipa in kan nu fata na min hnuchia poisa te hi nei let vek ka du lom ti in alo se nga zung zunga Kaima-I chuan kanu ka sia lom poisa chu i mulet emang ma se tu na chuan kapa in min do dananga kan nun kan man hi a hun ve to ni kapa in min mangai sia chu nangma a se chiang tu ber ini a chu wang chuan a tho chua cha poisa te hi kan nu fa in kan man lo hi a hlau em zok do na sin kapa in hetiang thil kan chunga ati chan chu kan nu fa hian nun kong dik zo tura min du wang mai chau chu kani alo ti a ti chuan chumi hnuah chuan elai nei po chuan aril ru chu alo thlang danglam ve chan ta a annu fa chuan inrem takle in mangai taka in khata chuan cheng dun le in an pa ro zong zong te po chu an khom le ta ve kani elai nei chuan apa ina hnu chia poisa tam tak khom tur nei ma se amma anga nundu da taka anon chu man le atum to lawa taima takin na athoka ama chu ainin kol zau ema zirna sang jok chunjum le in chuta chuan lothlin na achania chuan azirlai puitele anzir tir tu homa chuan thu asoita a tunma jongkha chuan poisa hi thil engkim bul bera nga in poisa mandur kane chuan engkim kane anga alongai thina no pangte kane lai tangin kapa jara liaw nuam satakin kanun pamang chawa me chen na in aya lian chok ma tur thum hnoda na pindan zau tangmai kaneya kadwa piang nei theya nuam sataka kanun ka hmana wang chuan midang te sia thiam na kane ngai lawa mi chapo le in vaivung mi hnuai chha ching ta kalau ni ta ni midang te poisa min pek sa te lo chuan Kaima-I in kol ngai na ka shimya lo boka ma se kapa in mi tha jong ni tura min be se na te ti hlotlingin hun har sa ta ka bal tlang nuwa kum tam tak nuwa chuan tun din mon hi ka lo thleng ta a tuna chuan tu poisa min pe ma ni lovin ka hlo chuange mangin kainin kol ve thei to ni designer thum hnu le bek man to tak a chuan ngil nei na te nong chang moi te hi a hlu chu ka ni ti tuna chuan ka hun ton te tangin ka zir chuak ve to a poisa ina a le thei lo lung oina ha dam na le thlamwa na nei tu tuna chuan ka ni to ni
chuan tuna tang chuan thlatining ka hlo za ve hi mir thei te le fasha te tan ka hlan zel tu tu na ni na thatak thok te Mihausa tak te hian Kaima-I cheu in ngai tua mai lovin kan che vela mir thei tak tak te tampui ngai te hi en san lovila an tan mal som na ni zel itum tlangang u ti in a soita a thu chwe chuan chulai hmuna pum khom ho zung zung te rel lu chu a hne tlangin war takin kut an lo ben sakani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilanga thla ho liang u rong khwa mi te hne na tir ko pola le khathon bung chom pakhat na chang rukna chang hian kan chiarange khongai na min pek ang chia zelin thil thon pek sang sang kan nei thewa thu shil tur ani chuan kan rin to ang zelin isilang u rong bol tur ani chuan rong i bol tlatang u zirtir tu po in zirtir tlat ro se zil tu po in zil tlat ro se thil pe tu chuan ui lovin pe ro se ro rel tu in taima takin rel ro se mi khongai tu in lom takin khongai ro se mi kang khongaya mi kan champui rimot po hi pathian chuan arung kan bol na nga min ngai saka pathian thu soite thiam velovin rongbolin wak chuak ve kher lo mai la kanom huna po hian rongbol na pui mo tak kan lo thok ve thei renga mi kan khongaya mi kan chanpuya midang ti da namal somna kan ni hian lalpan arung bol na min pom sakani